Pasaltha Chawngvawra then 26na ziaktu Chawnga Hmar. Chhun lamah chuan Vawra chuan awm mai mai aiah tiin Daihnai ngaw arbawm i lo tahna tur Ronald tuai put tumin a chhuak a. Silai pawh keng lem lo chuan Sairawkherh chu run dalah a keng ve mai mai a. A mau putna tur hmun a thlen chuan mau hmun zawlah hian vahrit rual hi an lo tla sap sap mai. Vawra chuan dim te ve pheiin vahrit pachal pakhat chu an perh thal tawp a. A Sairawkherh chuan kuai bial leh nghalin vahrit patuai tlan liam tur chu a perh thlu leh hman a. Vahrit dangte erawh chu an mawng phe pawh a hmu hman lo a ni. Vawra chuan hlawhtling inti takin a vahrit perh thluk te chu iptepuiah chuan a ak a. A duang tawk mau a sah hnu chuan hlai awlsam turin an phel a. A dil te thel faiin awlsam taka hnang a hlai mai theih tura siam zawh hnu chuan khaw lam panin a let leh ta. An khaw kawt chhuah thlen chuan a ram kal thenkhat pawh an lo chawl ve a. Kawtchhuah sir lam deuhah chuan hmeichhe tleirawl pakhat leh a nau ni awm tak hi midang thutna laiah pawh thu ve ngam lo chuan an lo thu dun a. Lo titi malh malhin Vawra chuan chu tleirawl hmel an en chuan a thiannu Vantei hre chhuak zawk mai. An chawlhna lam pan chuan pheiin an kiangah chuan a thu a. Chu mite unau chuan Vawra chu lo melh zauh zauhin An kianga rawn thut meuh chuan a en pawh an en ngam tawh lo. Vawra chuan, Nula, lo a infeh nge ni, in va chau awm ve? An tih chuan chu tleirawl chuan, Aw, kan chul hlui lamah chawhmeh zawngin ka nau nen hian kan kal a, kan thu chawl ve ri nih hi, a lo ti mai a. Vawra chuan, A, Vawra ka nia, kan khuaah hian ka awmna la rei vak lo va, In hming te min hrilh ve thei em? An tih chuan, Nu bawi ka nia, ka nau hi than dang a ni. Veng mawng lamah ka nu hovin kan awm a, tiin a lai ṭat ṭat mai a. Vawra chuan biak tlang nel hram hram tumin an thlawhhma chungchang te leh an chhungkaw chanchin te chu a zawt zel a. Nu bawite unau pawh chuan chuti tak maia an khaw pasal ṭhain an biak takah chuan An tlangnel ve sawt mai. Vawra chuan a vahrit chal per thluk chuan phawrin, Hei, vawiin chu vahrit chal ka per thlu hlauh mai a, pahnih lai ni leh nghal a, hei hi lo ei ve teu, tiin nu bawi em phurah chuan an thun a. Nu bawi chuan, Awi, u Vawr, a ngai lo, nangman hawn zawk rawh, tiin Vawra chu pek kir leh tum a. Thandanga chuan vahrit chu lo la vatin, U Vawr a va lian em em, kan lawm lutuk a nia aw, a lo ti vat a. Nubawi chuan a nau chuan hau deuhin, Vawra chuan, E, Nubawi, inthlahrunna tur awm lo nia, zan lamah in inah ka lo leng ang e, i haw tawng u, a'n ti a. Tichuan an haw rual ta. Kawtchhuah chawl ve dang chuan Vawra ngil neihzia chu mak an tiin an ngaisang tak zet mai. Vawra ten kal liam hnu chuan a chanchin chu an sawi sap sap mai a. Kalkawngah chuan Vawra chu a ngaihtuahna a kal ding hle mai. A thian Vantei, Vanzaua leh Zalawma te chu an ngaihtuah chhuak a. An chanchin engmah hre lova awm leh anmahni ngaihven zui ta lova awm chu a inthiam lo tak zet a ni. Tunah hian mi salah hreawm taka awmin tlanchhuaktu tur pawh nei lovin an awm pawh ni maithei a. Vanzaua kha chu hliappui lamah kal ngei mai a, mahse midang chanchin kha a hre zui ta si lo. A inthiam lo ru ngawih ngawih mai ni. A chhungte chanchin ngawt ngaihtuah an buai te chu a inchhir leh hnuhnawh a. Remchang hmasa bera a thiante zawng tura kal ngei chu a tum bur mai. Zanrei khamah chuan a tuk maia an lalfapa zui tur an ni vangin kalkawnga a mamawh tur ang te chu a la khawm a. A inpeih fel chuan nu Bawihtein lama va len zawk chu a tum ta. Kalkawnga tawh te chu nu Bawihtein awmna zawt zelin a tawpah chuan veng hmawra in te reuh te lo ding chu a hmu a. Pawn atang chuan an awm leh awm loh han zawtin inchhung atang chuan, Aw awm e, lo leng rawh u, tiin an lo chhawn a. Inchhunga vawra an luh chuan nu Bawihte chhung chuan mak an ti kher mai. Nu Bawi chuan, Awi, U Vawr i lo leng duh tak tak a, a lo ti a. Nu Bainu Pi Ngailiani pawh chuan mak tih hmel zet hian lo enin, E khai, kan pasal tha chu keini ang michhe inah te i lo leng duh a, ka fate ni chanchin an lo sawi nasa mai a, i chungah kan lawm tak zet a ni, a lo ti a. Vawra chuan, Ah, engtham a nih loh kha, ka tual lim lo lutuk a, tumah hriat pawh ka lo nei lo va, ka lo lut ve rawih mai ni. An tih chuan hlim takin an inkawm ho va. Nu Baite unau chuan Vawra chu ngaina em em mai a. Nu Baite rapah chuan va hrit puah sa a phel lehlam chu a lo la inrep a. Vawra chuan a lainat ru kher mai. Theihtawp chu a puih ngei chu a tum ta a ni. Chutianga reimawi tawk a thut khawmuan hnu chuan Zawlbuk lama lawi turin a chhuahsan leh ta a. Zawlbuk a thlen chuan a thianpa Saithanga chu lo awm hauh lo mai. Biak lawk a duh vangin Saithanga zawng tur chuan a chhuak leh a. Hrilkhumi te ina len ngei ringin a pan nghal a. Hrilkhumi te kawmchhak a thlen chuan a rin ang ngeiin Saithanga chu a lo ri leh lung lung tawh mai. Vawra chuan in awm em? han tiin Saithanga chuan a lo chhang a. Eh, Vawra, lo lut vat mai teh. Kan awm tih hriat reng hi, a lo ti zuah zuah a. Vawra pawh chu lut ve nghalin inleng dang an awm ve nual avangin tui um hunna kiangah chuan a thu a. Hrilkhumi chuan, Oi, kan pasal tha chu khawi lam thi chhian nge rawn chhem lut ve che a, keini in angah te lo len ve mial, a lo ti a. Vawra chuan, Nula hmeltha in kalkawng chu tu tlangvalin nge hai teh lulang ni? Thli chhia ni lovin, nula hmeltha zunin min phuar chu nih hi maw? A'n tih chuan Hrilkhumi chuan, U Vawra thin hi a tak tak emaw kan ti nge? Lo ti lehin, inbiak fal reng theih ni hek lo le. Thu dang dang sawi chuan an nui dar dar a. Vawra chuan Saithanga chun kheuh zauhin, Inbiak lawk a ngai nia, a'n ti sa sa a. Saithanga pawh chuan thil pawimawh tak a awm a nih ringin a'n ding hluai a. Eh, keini zawng kan lo va ṭin mai nge, a'n ti chuan Vawra pawh ding ve nghal a. Hrilkhumi chuan, U Sai te hi in ti awm ang lo em mai a, leng haw ar em pawh la khuang lo va, a lo ti hlak hlak a. Saithanga chuan, Lungngai suh, zan dangah kan lo leng leh fo dawn alawm, min la ning ngawt ang, a lo ti leh mai a. Hrilkhumi chuan, U Vawra lah hi tuibur hmuam dah em pawi thu duh ngai lo va, i lung kan ti awi zo meuh lo chu niang maw? A'n ti leh kher chuan Vawra chuan, A, len rei lutuk zawng lung a leng mai mai ni. Kan lo leng zan tin dawn alawm le. Mang tha tak mang ro khai. Tiin an chhuak ta. Pawnah chuan Saithanga chuan, Vawra, eng thil nge ni ta? Tiin a koh chhuah chhan chu an zawt a. Vawra chuan, A, eng dang ni lo ve. Naktuk hian Lal fapa zuiin ka zin bo dawn a. Chumi hma chuan hmeithai pi Ngailiani te chanchin khuh ka hre chiang duh ni, a ti ta. Saithanga chuan ner deuh nui nui chung hian, Nula rimna atanga inkoh chhuah nan chuan a va ho deuh vel e. Umm, mahse kan sawi nge. An pa kha i rawn pem hma deuh khan a ral kutah boral a, pasal tha huai sen tak a ni nghe nghe sin. A pasal a thih takah chuan i hmuang zawng khun ni mai a. An pa zarah Lalbuhzem ringin an la nung ve tawk tawk a ni, a lo ti a. Vawra chuan, Umm, a that chu. Chung vel chu ka hre chiang chak a, titeh Zawlbuk lamai chho teh ang. Han zin chhuah dawn meuh chuan i ngaihawm ve riau mai, an ti leh chuan Saithanga chuan, Chu zawng chu ma hriat i duh a, a va han ho mai mai tak, tia lu hiat sut sut chung chuan a kal ta. Vawra chuan Pi Ngailiani te pui a duh dan zawng zawng te chuan sawi lehin Saithanga chuan, Ngawi teh Vawra, i lak atang hian zir tur ka ngah hle mai a. Ka pa hi Lalkhawn bawl a nia. A nihna takah chuan rethei awmzia pawh hi ka hre tak tak lo a ni. Min dem lem lo la. Mi harsa zawk te tanpui tura ke ka pen ngai hauh lo hi i duh chuan min dem thei ang. Mahse tunah chuan i hnung zuiin mi harsa zawk te tanpui zel hi ka tum tawh a ni. A lo ti ve a. Vawra chuan, Nia, kan dinhmun a tlak chhiat loh hi chuan engmah hi kan hrethiam tak tak thei lo va. Mahse midangte tanpui tur hian an dinhmun a va din kher hi a ngai lem lo. An harsatna hriatthiampui a, kan thei ang anga puih kha a tawk mai a, a lo ti leh a. Saithanga chuan a thianpa chu thlahthlam a tum hauh lo va, an tih hmabak turte sawi dun zelin Zawlbuk lam pan chuan an kal ta a. A tuk zing var tianah chuan Lal fapa nupui ngaihvena kal tur zawng zawng te chu Lal inah chuan an kim thap mai a. An vai chuan mi 20 vel an ni. Lal leh upa te chuan fuihna thu chi hrang hrang te an sawiin fimkhur tur chuan an chah mawlh mawlh a. Lal chuan, Hei, tunah hian in chhuak tawh dawn a nia. Khual khuam dan mawi kha theihnghilh lo ula. Tin, kan khawti hming hliau zawnga in che nih ngat chuan he khuaah hian in tan hmun awm tawh dawn lo tih hriang cheu. Dam takin va kal ula, hlawhtlinna ropui tak nen in lo let leh dawn nia, han ti dap dapin an inpeih fel chuan lungsum lam pan turin an inzui chhuak ta. Lal leh upa te chuan an kal liam hnu thleng chuan lei ka pui atangin an thlir a. Lungsum khua hi khaw lian tak mai a ni a, in zathum chuang zet an ni. Lungsum lal lal chung nunga hi lal sual tak han tih tur chu a ni lo na. Mi thin ram tak mai thin butut nei ni vangin a khaw mipuite ngei pawh hian an ṭih hle ṭhin a. Chutih rual erawh chuan a khaw mite ṭhatna tur leh An hlimna tur ngaihtuah erawh chu a thiam viau thung a ni. Fa nula pathum a neih bakah fapa pahnih a nei tel bawk a. Sial Sawmpari, lung chuan Lalfapa Vanzika ten an beisei mek hi a fanute zinga upa ber leh hmeltha ber a ni a. Lalchungnunga pawh hian a chhuangin miten a fanu hmelthat zian an sawi te hian a hlimpui em em thin a. Lungchuan lamin a fanu hi an beisei dawn tih an lo len hmasak tum khan a hre tawh a. Lungchuan Lal fapa hi a fanu tan chuan a iai bik lo. A rimtu zinga Lal fapa dang inrawlh zinga a mittlung an awm lem loh vang pawh a ni deuh a. Sialsawmpari pawh hian Vanzika hi a hmel duh ve deuh a ni awm e. Lungsum pana nili ngawt maiin kal hnu chuan Lungchuan valte pawh lo sul haw hun vela Lungsum khua chu an lut dawn ta. Khua lut nghal mai lo chuan khuadai hmun fai deuhah chuan an hnachan pual theuh te chu an inhrilh nawn leh a. Vawra chu Lalfanu zingdai kal zui ru tur leh a ek tum a len that leh that loh en turin an ruat a. Chu mai bakah Lalfanu thingphur zui ru a, a chezia thli thlai tur chuan an ruat a ni. A chanpual tur an sawi nawn lai chuan Vawra nuihza chu a insum zo lo, a nui vur vur mai a. An Lalfapa Vanzika'n a lo hmuh chuan, Vawra, i chanpual turah chuan i tui vak nang e? Khate i nuih put put mai ni, a rawn tih chuan Vawra tih ngaihna hre lo chuan, A, Lalfapa, ka tihpalh a ni. Nula daileng tlangval pumpain a han bihthlak ngawt mai chu Thil chak awm tak chu ni lem lo a ni, a lo ti a. Vanzika pawh chuan nuih huk huk pah hian, A ek tum a khal tha nge tha lo chin nan hmawlei hawlh ngei a ngai dawn a, a rim a dik leh dik loh pawi hriat a ngai nia, a'n tih leh chuan an vai nuih ta. Valupa Vuta chuan, E, naute u, fiamthu chu i duh tawk teng u. Vawra, nang pawh Lalfanu timualpho zawngin i che tur a ni lo. A inpaih thawl lai va bih duk duk kher kha a tul lem lo va, a zawh fel hnuah i va en mai dawn nia. Tin, i en thla tih kha a hre tur a ni lo. A hriat vaih chuan kan mualpho let der dawn a nia. Hlawhchhamin kan haw palh thei tih kha hre reng chungin fimkhur takin kan hna chanpual theuh kha kan hlen tur a ni. Lal chuan tha takin min lo mikhual ka ring a, tumah mahni lu lam leh mawng lam pawh hre hrang lo khawp a ruih loh tur. Lalin zu min lo zuk ngei dawn a, mahni tawkah kan fimkhur hle tur a ni, han ti lehin khawchhung lut tur chuan an inbuatsaih ta. Khuan luh hma chuan tlangval pahnih lungsum lal hnena an chin lo va hrilh turin an tir hmasa a. Lungsum khuan an luh chuan lungsum upa leh tlangval thenkhat hi anmahni hmuak tur chuan lungsum lal chuan a rawn tir a. Tlangvalte chuan an phurte rawn chhawkin Lal in chu an pan ta thluai thluai a. Lungsum Lal chuan a mikhualte chu leihka dingin a lo hmuak a. Upa te nen chuan an lo lawm thiam kher mai. Lungsum Lal chuan Lal in chhuat lai ding vuah chung hian, Lungchuan khua te u, Lungsum khua te hian kan lo lawm a cheu. Khawi nge ka zupui kan zuk ang cheu? An tih chuan Tlangau chuan seki khat pum hian zu tuitling chu rawn chhuah a. Mikhual te hnenah chuan an pein lungchuan lam chuan tlem te te an lo hmuam a. Lungsum lal zu chu a thlum tui zia han fak liam liamin zu no an dawm fel chuan lal chung nunga chuan, Aw le hei, in lo kalna te hla si a, in lo kal chhan te chu in an sawi dawn em ni? An tih chuan lungchuan upa Keiluai chuan, Lalpa, tha taka min lo mikhual avangin kan lawm a, i fanu hmel that zia leh fel zia hi kan lo ral hriat ve a. Hman deuh lai khan kan Lal fapa ngei pawh lo kalin kan duh zia kan rawn ti lang tawh nih kha. Lungsum khaw ropui tak nena kan in unauna te a lo that zawk theih nan tiin i fanu leh kan Lal fapa tuarem theih beiseiin kan rawn tlu lut rawih mai ni tiin an kal chhan chu an sawi tlang rawng a. Lalchungnunga chuan, Chutia lungchuan khawlal hmevin chhungkhat a insiam a duh a min bia nih chuan keini an hnial theih pawh va ni su. Amaherawh chu ka upa te leh ka leichin lal dang te kan biak rawn ve phawt a ngai dawn a, min nghah thei thu niang chu. Man leh mual thuah pawh han inbiak tlan ve phawt te kan ngai dawn a, lo tiin lungchuan upa chuan, E, Lalpa, chutiang a nih zawngin Nghah theih loh thu awm lo ve. I fanu kan neih theihna tur a nih phawt chuan kum sul vei pawh kan cham mai ang chu, a lo ti a. Lungsum lal chuan, Chuti nih chuan ka laichin te khuaah pawh lam kal kan tir ang e. Rei nghah kan ngai lo turah ngai la. Amaherawh chu in duanga thutlukna kan siam thei ta lo a nih pawhin lung lovah min laksak lo hram ang chu, an ti leh a. Tunah chuan chawlh hahdam te pawhin mamawng a, ka tlangval te hian in thlen in tur lam an dah dawn cheu nia. Tin, khuaah hian thlen duhna bik in neih chuan in thlang thei bawk a, mahni khua angah ngaiin tlang nel tak khan awm ro khai. Ka mit tikham zawnga in awm a ni erawh chuan khua hi rang takin in chhuahsan ang, an ti leh a. Tichuan lungchuan lam chuan lawmthu te sawiin lal in chu an chhuahsan ta a. Lungsum tlangval te chuan an thlen in turah han dah kual den den in Lal thu pek angin Lal in hnai vaiah vek chuan an thleng a. Vawra pawh an val upa te thu hnial bik lovin Lal khawnbawl inah chuan a innghat ve a. An mikhual ten chhuah fel chuan Lungsum Lal chuan upa te hnenah, Hei, kan hmuh leh kan hriat angin Lungchuan lam chuan an Lal fapa nupui atan Ka fanun rawn beisei chu nia. Engti lo chhan chi nge niang le? Tiin upa te chuan rawn a. Lungsum upa min Sawmthanga chuan, Lalpa, kei a ngaihdanah chuan Lungchuan lama kan fanu kal tir hi a pawiin ka ring lo. Lungchuan lal hi lal fel tak mai nia, pasal tha pawh tam tak a nei a. An nikhua nena unaua kan insiam thei nih ngat zawngin a thlamuan thlak dawn a. A rawn tih chuan upa dangte pawh chuan an upa min ngaihdan chu an lo pawmpui viau hlawm mai. Chutah Lal chuan, Chutia ka upa te berin min pawmpui theih chuan kan fanu chu kan kaltir mai ta lawng. Mahse ka unaute hi an ngaihdan hriat ve phawt ka duh a, lam kal intir nghal ila tha nge. Lungchuan lam pawh khan min nghah chuin inhuam viau kha maw? Mahni maia thu an keuh thlu ngawt mai zawng, u leh naute an zahawm duh em ai? An ti a. Tichuan Lal chuan a u leh naute ngaihdan la turin a upa pahnih leh a khaw tlangvalte chu an khaw lamah chuan a tir ta. Lamkal an intir hnu chuan Lal chuan, Lungchuan buan chak leh lungsum buan chak tunge ding chang zawk i en teh ngu hmiang? Zan inah Zawlbuk tlangval tu maiin kan mikhualte lo buan lo sela. Naktuk lamah khawtlang huapin ennawm en tur kan nei dawn zu nia. Kan tlangval te hrilh hre vat teh ang u. Khaw mipuite pawh naktukah zawng tumah ram kal lo se. Ka mikhual te lawmna ni pah fawmin a ṭul leh tlang kan hrai mai ang chu. An tih chuan upa ho pawn lo phur viau mai a. Tichuan tlangau pawh tir nghalin Zawlbuk lam lo bengvar turin upa pakhat chu an tir bawk a. Zanreh khamah chuan Vawra chu a thlen in lungsum lalkhawn bawl Challiana te inah chuan titi phungleng sawiin a la thu vel mai mai a. A thlen in nula pahnihte nen chuan inkawmin an nui ar ar mai. Valupa Vuta nen an thleng dun a. Ani Valupa lah chu Lalfapa te thlen in lamah a leng daih mai a. A thlen in nula pahnih Hausiami leh Rualchhingi te hi nula hmeltha pangai tak an ni a. Lalkhawnbawl fate mah ni se, an chhungkua chu an rilru zau a, inleng pawh an khat hmar thin a ni. Chutia a thlen in nula te kawma a titi suah suah lai chuan Valu paleng chu rawn hawiin, Vawra, kan pasal tha ten lungsum nula hmeltha rimpui an sawm che nia. I lo kal ve dawn em? A'n tih chuan Vawra chuan, A, kei zawng, thlen in nula te hian ka lung an kuai tlat zawk mai. Min lo va kalsan mai tawh. Duh leh zan dang atan ka khek mai nge? Nui chung chuan a lo ti a. Valupa chuan, Anih chuan ka kalsan mai dawn che nia, tiin a chhuak leh nghal a. Chutih lai chuan tlangval nula rim tur te pawh lo lut nak nakin Vawra chu tapchhakah thuin vawk chawbel chu vil hauh hauh mai a. Tlangval lo leng ve te chuan Vawra chu an en duh hle mai. Rualchhingi te unau chuan an mikhual a nih thu lo sawiin tui taka an titi lai chuan lungsum tlangval pakhat chuan Vawra hnenah, Thianpa lungchuan khuai nih chuan Suartui khua Hualtulal leh Thurualpuiten an chimih thak thu kha i hre ve ang tiraw? Engvanga khati tak mai indo nge mawn nih le? Tiin a rawn zawt ta. Vawr a sawi chak loh zawng tak mai ni. Mahse an chhan duh loh ngawt chu a chi si lo va. A, an buaina laimu tak chu ka hre ve lo va. A hma deuh khan Hualtu lam kha Suartui khua hian an va run a ni awm e. Hualtu lal pawn man a, an va tlan chhuah leh hnuin Hualtu lal khan A u leh naute sawm khawmin phuba lain a run ve leh ta nih hmel e, tiin a tlangpui chu an sawi a. Lungsum tlangval chuan, Inrun hi chu a tha lo mawle, ralmuang taka awm te hi a nuam a, an tih chuan a bula mi chuan, Lungchuan Lalfanu Ngurpui hmelthat zia hi an sawi fo thin a, eng ang chia hmeltha nge maw ni le? an tih chuan Vawra chuan, Nia, that zawng a tha na rawh e. Tha tih zawng te inang vek lo va, hei ka thlen in nula te ang hi ni mai. A'n tih chuan tlangval ho chu nui ham ham a. Rualchhingi chuan, Awi u Vawr, i ti ang lo thin em mai a, lo ti hlak hlak in hlim tak chuan an inkawm a. Rei tawk fang a thut hnu chuan Vawra chuan, Khawi nge, kei zawng ka mawng a kham ta e. Zawlbuk lamah ka lo va tlu zal ange, tiin a vawk chawbel vil chu hnehsawh zet mai hian a suan a. A nghahna tur lamah tlangval an lo thut avang chuan an lek kang vu vu a. A thlen in nula te leh a rimtu tlangval te chuan lo kian dial dialin an en ha ha mai. Vawran vawk chawbel a dah thlak hnu chuan tlangval pakhat chuan, Ngawite, Rualchhingi te vawk chawbel hi pahnin kan chawi thla zia sin, khatia nang mai rawn lek mai, a lo ti a. Vawra chuan, A, zan dang angin a khat tawk lo deuh a, a phai em kha, engpawh ni se mang tha vek u le, tiin a chhuahsan ta. Vawra chhuah hnu chuan tlangval pakhat chuan, Chingi, in mikhual tlangval kha eng ti tura lo zin nge nia? Pasal tha ni ngat mai. A awm a ser te kha in lo hmu em? A taksa pawh hliam hnu hma awm nual mai a. Pasal tha ral hrat tak chu nih hmel a ni. An tih chuan Rualchhingi chuan, A, pasal tha nih leh nih loh chu ka hre lo va, an lal fapa kaihza veng a lo kal a ni awm e. Mipa ngai khawsakin a khawsa ve mai a. Chutia pasal tha mi zia pu vak pawhin ka lo hre hleinem, a lo ti ve mai a. Tlangval chuan, Pasal tha chuan an nihna hi an thup thei viau mai a. Invawk chawbel pawh kha tlangval pahnin kan chawi thla zo tawk tih hria se chu amah mai khan a suan lo tawp ang, a lo ti a. Vawra chanchin chun sawi zui nak nakin. Rualchhingi pawh chuan an mikhual tlangval chu midang aia chung nung a ni tih a hmuh tirh khan a lo hre daih tawh a ni. Vawra pawh Zawlbuk a thlen phei hma chuan an khaw pasal tha Renga nen an intawk a. Renga chuan. Vawra, naktu zinga i hna tur kha aw, thawhhma deuh a ngai dawn a nia, nui vur vur chung chuan a lo ti a. Vawra pawh chuan, Tehreng mai, phur takin kan kal ang chu le, a lo ti a. Tichuan an pahnihin Zawlbukah chuan an lut ta. Zawlbuk an va luh chuan lungsum val upa leh tlangvalte chuan lo be bawrh bawrhin an lo thupek angin A tuk lama infiamna an buatsaih avangin tumah chuan an buan lem lo va. An puan hlapte theh khawmin mikhualte mutna tur chu an han siam sak a. Zante lo rei takah chuan Vawra pawh a tuk lama a hma bak turte ngaihtuah nauh nauh chung chuan a muhil ve ta. Khawvar hma deuh chuan tho lehin a mutbute thleh fel hnu chuan Zawlbuk chu chhuahsan a. Lungsum Lalfanu zing dai kal tur changin Lal in lan chianna hmun biru lai deuhah chuan a thu khar mai a. Khawfing chah hma deuh chuan Lungsum Lal sal nula thenkhat chu tui chawi turin an chhuak nak nak a. Lalfanu naupang zawkte pahnih pawh chu tui chawi tur chuan kal vein Vawran a duh ber Sial Sawmpari lah chu khawvar hnu pawh chuan a hmel a la lang reng reng lo mai a. Vawr atan lah bih ruk reng ngaihna awm si lo. Tualah chuan a vei kual thauh thauh reng a. Rei vak lo a nghah leh hnu chuan Lalfanu Sialsawmpari chu Lalin kawngka ah chuan a rawn lang pawp heu mai. Laltualah chuan rawn chhuakin hmawlh sei vak lo hi a hum tat mai a. Vawra chuan, Umm, tunah zawng a hun a thleng dawn ta e, han tiin Pari kalna lam chu an thlir zui a. A liam ta maw tih chuan midang hmuh loh turin dai lamah chuan a pil bo ve nghal a. Vawra chuan Sialsawm Pari inpaihthawlna lai vel chuan thlir vang vangin a hawi kual fe hnu chuan hla vak lova Sialsawm Parin dai kalpa a hmawlh te ken hmang a, a bul vela hnim a vaw che laih laih chu a hmu thei a. A awmna lai chu a chhinchhiah fel hnuin Khaw dang a hawisan leh ta. Reife nghah hnu chuan Lalfanu pawh a tih tur zo fel tih hriat tak hian zai rat rat chungin khaw lam chu pan leh ta. A liam fel chuan Vawra chu Lalfanu daikalna lamah chuan va pheiin an en chiang a le. Hmawlh chuan an hawlh let nawk nawkin, Umm, a that hi, tiin hlawhtling inti tak chuan khaw lam panin a let leh ta. Khua va luh chuan Lalfapa te thlen in lam chu panin an Lalfapa Vanzika te thlen inah chuan a va lut a. Valupa leh pasal tha te an lo awm thap mai. Vawra an hmuh chuan Vanzika chu nui sangin, Vawra, enge kan an le? a lo ti a. Vawra chuan, Umm, a tha. A lian tha nelh nawlh khawp mai. Nghah rei ngai deuh mai pawh a, a lo ti a. An upa hruai upa Keiluai chuan, Vawra, vawikhat mai tawk lo a nia, naktukah chuan hnah thelin rawn fun haw ang che, an tih chuan Vawra nuih za lutuk chuan, Ah, ngawi teh, a ni em em tawh lo, nangmah va kal tawh la chang, i duh khir em ai, nui chung chuan an ti a. Val upa Vuta lah chuan, Vawra, fiamthu ni lo a nia, a lo ti leh ta. Vawra chu phur loh hmel zet hian an ner nui nuiin, Ah, aw le, a tul leh kan kal leh poh mai niang chu. Ka rin aina buai thlak zek mai a, an tih chuan an nui ham ham a. Val upa chuan, Kha, vawiin lam chu kan khaw buan chak ro chua leh lungsum buan chak an infiam dawn a nih hmel a. Lungsum lal pawhin kan vai hian kan la na beisei nia. Tin, kan pual liau liauin ruai pawh hreh dawn a. Tumah khaw dang hawi lovin tuk thuan ei khamah Lalmual kan pan mai dawn nia. Tiin mahni thlenin lam pan chuan an ṭin darh ta. Tuk thuan ei khamah chuan lungsum lal in leh chheh velah mipui an zi nuai nuai mai. Mual sirah chuan fatu hovin ruaipui a siam tur sialsa leh vawksa chu an lo chan ve bawk a. Vawra pawh lal in lam pan chuan chhuakin an upa leh an lal fapa lal leh ka puia awm te pawh a hmu thei a. Lal in sir deuhah chuan val upa te leh an pasal tha te chu lo dingin An val upa te awmna lam pan chuan a kal a. A va thlen chuan pasaltha Renga chuan, Vawra, i va rawn tlai ve, lo ti supin Vawra chuan, Ah, tukina ka thil tawn inzir mawlh hek lo. Chawbar khat pawh lem a har ṭalh mai lawm le. An tih chuan midang ho chu lo nui ṭhe ṭhawiin Rochu chuan, Vawra, an khaw buan chak hi ka hneh loh chuan rawn buan ve chin reng reng ang che, a lo ti a. Vawra lah chuan, I hnehawm em mai a, i hneh loh te chu keini ang tan han hneh ngaihna awm nang, favai bar hawng khawpin vawr ang che, a lo ti a. Rochua hian Vawra chak zia hi a hre chiang em em a, Zawlbuka buanpui tum khan Tang duh ngat se a hneh dawn lo tih chu a hre chiang tlat mai a. Vawra khan a fiam mai mai niin a hria. Lalmua lai takah chuan favai chu an chhung pawng thurin khawkhat buan chak te ve ve in buanna tur chu an hai rual leh ta. Helai hian kan kar tla lawk teh ang. Zawhna kha awmin ka hria. Favai tih leh fawvai tih kha thil inang tak mai nia thenkhat chuan A dik ve ve an ti mai a. Mahse a nih dan turah chuan fa vai tih tur a ni. Fa tih hi buh sawina a nia. Hei fa vang kan tih te, fa va, fa vai, hemi fa, heng zawng zawng hi fa atanga lo chhuak vek an nia. Chuvangin faw vai lo tih daih kha chu a fuh thei lo a ni. Fa thang, fa va, fa vang, Fa vai, fa vek a ni. Mipui chuan an khawbuan chak Thangvunga leh mikhual tlangval inbuan tur chu hmuh loh hlauin a hma lam awm chu in inchuh nuk nuk mai a. Mipui ri mur mur chu Lalchungnunga chuan leihka atang chuan an zap daiin mipui lam pawh an ngawi nghal thuap mai. Chutah Lalchungnunga chuan, Lungsum khua leh tuite u, Vawiina kan inkohkhawm chhan hi in hre lo mai thei a. Nimin lam khan Lungchuan khaw lam atangin khual zahawm tak kan nei a. Lungchuan Lalfapa leh a pasal tha te in unauna tha zawk kan neih theih nan kan khu an lo zin a. Anmahni kan lo lawm a ni tih entir nan vawiinah hian khawtlangin ruai kan hreh dawn a ni. Chu mai bakah Lungchuan buan chak leh Lungsum buan chak hi tunge ding chang zawk kan en bawk dawn a. An tih chuan mipui lam chuan au hluah hluah a. Lal bawk chuan, Vawiina kan infiamna hian in unauna tha zawk thlen se la, a chak lo zawka kan tang a nih pawhin tumain lung lovah lak loh tur a ni, an ti leh dap dap a. Lal bawk chuan, Khaile, infiamna chu i tan dawn ang u, an tih leh chuan mipui lam chuan au nuai nuai mai. Lungchuan Lalfanu Sialsawmpari leh Vanzika chu inhnaih deuh tak maiah chuan an ding a. Lalfanu dangte erawh chu an thiante ho nen mipui zingah chuan an awm ve thung a. Infiamna chu an tan dawn ta. Lungsum tlangau chu rawn ding chhuakin Lungchuan leh Lungsum atang chuan an buan chakte bakah tlangval dang pathum thlang chhuak turin a ti a. Lungchuan khaw lam atang chuan Rochua, Vawra, Renga leh Chhunga te an rawn ding chhuak a. Lungsum lam atang pawhin an khaw buan chak Thangvunga leh tlangval pathum chu an rawn pen chhuak ve bawk a. Inbuan chu an han tan ta le. Vawra chu a hmasa berah rawn ding chhuakin a tumpui Lungsum tlangval nen chuan an inhneh tawk viau mai a. Mipui chu au dur durin Lungchuan Lalfapa Vanzika pawh chuan a tlangval te chu a lo fuih ve sauh sauh a. Lungsum Lal pawh a ngawi mai mai bik lo. Vawra chu chak hramin Renga leh Chhunga chu an rawn pen chhuak ve leh a. Renga chu a tumpui pa hneh lovin a tlawm thung a. Chhunga erawh chuan a hneh ve leh hram a. A tlangval ten tlawm tak zeuh zeuhah chuan Lalchungnunga chuan a ring leng lawng hian Lungsum tlangval te kha mikhual tlangval laka intlawm mai dawn em ni? Khawiah nge ka chhuan vawr Thangvunga kha? Mikhual tlangval te en buan teh se, a rawn ti ta lung lung mai a. Thangvunga chu buan tualah chuan rawn chhuakin a palianin a sa pawh tha nelh nawlh kher mai. A hmel en ringawt pawh chuan huphur awm tham hi a ni hrim hrim mai a. Lungchuan lam atang chuan ro chu chu rawn pen chhuakin a thiante chuan an lo au phur nasa mai. Chutah Lalchungnunga chuan, Ka khawbuan chak Thangvunga kha i chak a nih chuan ka darbui hawn thei ang, a lo ti a. Lungchuan Lalfapa Vanzika chuan, Ro chu Lungchuan val hi enge kan nih han entir teh le? Sechalin a nghak reng che nia, a lo ti ve bawk a. Buanzawlah chuan khawkhat buan chak ve ve chu inhmachhawn chuan an ding ran mai a. Tlangauin tan ro le an tih that rual chuan mipui lam chu lo au hluah hluahin khawkhat chhuan vawr pahnihte chu an kawnga an puan suiah chuan an indawm chat mai a. Chak zawk nih tum chuan an vir that thatin kang zawk chu an awm thei mai lo. A tawpah chuan lungsum buan chak Thangvunga chuan Rochua chu a phawi ta vu vu mai a. Lungsum mipui lam chu Thangvunga hming lam chuan an au dual dual tawh mai. A thaw hnih nan an tan leh chuan Thangvunga chu a kang ve leh ta. Mipui lam chu an thawm a dai deuh a. A thaw thum nan tan leh chiah tih chuan Thangvunga chuan Rochu chu favai bar hawng khawp chuan a vawrh ta. Mipui chu lawmin an au dur dur mai. Lalchungnunga chuan, Ka tlangval chhuan vawr a nih kha. Khawi nge nula te u zu tui tling te khan tulh teh u, a lo ti a. Ro chu pawh rawn tho leh ṭaih ṭaihin Thangvunga chu an pan a. E, lungsum buan chak nge nge ka chelh lo che ni e, i chak khawp mai, han tiin Thangvunga pawh chuan nui sang hian, Min buan dan tawk i thiam a, mualpho min siam lo vangin ka lawm e, a lo ti a. Thangvunga mipui zinga lu tum lai chuan Lalchungnunga chuan, Khawi nge lungchuan tlangval kha, ka mi chak chhuan vawr buan turin awm tawh nange? Nui huah huah chung chuan a rawn ti a. Rochu chuan, Khaile, Vawra, va buan ve teh le. Heti chuan kan mualpho lutuk dawn e. An tih sup chuan Vawra pawh chuan U zawkte thu hnial lem lovin Buanzawl lam chu a pan phei ta. E, a ti kim tu ah kan buan ve reng reng ange. A hneh phei chu ka hneh hauh lo vang a, tia han zi mar velin mipui chuan nui dur dur mai. Vawra leh Thangvunga ding dun chu an sa in that hleih deuh a ni. Mahse Vawra hi a sa phiar fat mai a, Thangvunga chu chum deuh buang ang chi hi ni thung a. Tlangau chuan, Le, kan hahdam tawh chuan kan tan mai dawn em ni? Han tiin Vawra leh Thangvunga pawh an inpawm nghal chat mai. Thangvunga chuan Vawra chu awlsam taka an keuh mai an tum deuh a, mahse rin ai chuan a nghet tlat mai si. Vawra erawh chuan phawi kan pawh tum lem lovin a inher kual pui chen mai a. Chutianga rei ngial an inbeih hnu pawh chuan kang zawk an awm thei ta reng reng lo mai a. Mipui mak ti chu ngawi thup tawhin Thangvunga lah chu a thin ur teuh tawh mai a. Mahse Vawra chu a phawi kang thei der si lo. Chutia a kang zawk pawm thei lova an in elh ngat ngat an han hmuh chuan, E khai, kan tlangval ten chau tawng e, i duh tawk ang u, tiin Valupa te chuan an ti tawp ta. Thangvunga chuan, Ngawi teh tlangval, min chawi tum ve miah lo a ni tiraw? An tih chuan Vawra chuan, A, ka theih tawp chu ka chhuah ve lawm, ka phawi thei lo che ni, i chak khawp mai, a lo ti mai a. Tichuan an thiante awmna lamah ve ve chuan an kal ta. Inbuan ten zawh fel takah chuan Lal chuan mipui chu ṭin tirin tlai lama ruai kil theuh tur chuan an ti leh a. Mipui lam an ṭin hnu chuan Lungsum Lal chuan Lungchuan lam chu Lal ina awm rih turin a ti a. Tichuan Lal inah chuan an lut khawm ta. Ruaite an kil zawh chuan Lungchuan khaw lam chu rorelin an thu khawm leh thap tawh mai. Upa Keiluai chuan, Hei, tuna chinah chuan kan la hlawhtling rih viau mai a. Lungsum Lal pawh hian min haw lem lo niin ka hria. Naktuk atang chuan nasa leh zualin kan Lalnu tur hi kan en thli thlai dawn nia. Valupa Vuta leh kei hian chhun lama Lal ina len pahin Lal fanu la deh thiam leh thiam loh te kan en ang a. Vawra hian thingphura chhuah hun lo changin a lo bih thla dawn a ni. Tiin an rorel te an zawh fel chuan mahni thlenin lam chu an pan leh ta. Zan lamah chuan Lungchuan upa leh Valupa te chu Lungsum Lal inah chuan chuangkaiin. Lungsum lal chuan Vawra chanchin chu a lo zawt chik viau mai a. Lungchuan lam chuan a mawi tawk han sawiin Vawra chu pasal tha pangai mai a nih thun sawi a. Chutih laiin Vawra erawh chu a thlenin nula te kiangah chuan fiamthu nen a lo nui leh vur vur tawh a. Rualchhingi chuan, U Vawr, vawiin lam chu kan nula te mit i ti tlai teh mai nia. Lo beisei ru tawk che pawn tam ang, an tih chuan Vawra chuan, Chu leng chhuak se min ti deuh em ni? a lo ti a. Rualchhingi chuan, Oi, chu lam ni lo ve. Kan inai thleng hi min thik ru viau tu pawh an tam ngawt ang kan ti mai mai, tih pah chuan an nui ar ar a. Hausiami chuan, Mawia, khawiah mah leng suh, ti hian kan inkawm hlim a, a nawm em hi, a lo ti ve mai a. Vawra pawh chu hmun danga len tum lem lovin a thlen inah chuan chumi zan chu an tling tla leh a. Ni thuma liam leh chuan an hmalak tawh dan te sawi hovin lungchuan lam chu an thukhawm leh laih laih mai. Upa Keiluai chuan, Hei, kan lalnu tur chu tehfung chi hrang hranga kan teh kual hnuah pawh a tlin lohna awm reng reng kan hmu lo chu nia. Kan lalnu tan chuan a tha ber dawn ta nih hi. A hrisel thain a chak tha. A la deh pawh dikin a che zia reng a fel fai a. Tunah chuan hmabak pahnih chiah kan nei ta. Pakhat zawk chu lungsum lal thutlukna ngha a ni a. Pahnihnaah chuan lungsum lalin a fanu hi kan tan a phal ti sawi hnuah kan lal fapa leh lungsum lal fanu te tih tur a ni tawh thung ang. An tih chuan Valupa Vuta chuan. Zanin thlengin khawchhunga che mawi lo leh buaina siam kan awm lo va, hei hi kan chhawm nung zel dawn nia. Tunah chuan lal in lamah lal thutlukna ngai changin kan leng ang a, kan inbiak dan chu naktu lamah kan inhrilh dawn nia, tiin Lungchuan upa leh Val upa te chu Lungsum lal in pan chuan an chhuak leh ta. Midangte erawh chu nula rim tur chuan an chhuak ve thung a. Lungsum lal inah chuan lal leh upa te baka Lungchuan upa leh val upa te chuan thu khap mai. Lungsum lal lal chung nunga chuan, Aw le hei, kan khual tha te pawhin min nghak rei ta. In dawh theihna lawmthu ka sawi hmasa e. Ka fanu pasal neih tur chungchangah hian ka u leh naute kan rawn a nia. An ni lam pawhin Lungchuan khawlal fapa Makpa an neih chu An lo hnial hauh lo mai a. Tunah chuan kan fate pahnih inkar hi ni tawh mai a. Naktukah khian an pahnihin lal inah kan ko vang a. Uluk taka an inbelh chian hnuah an inpawm thei ve ve nih chuan kan inremna hi kan nem nghet dawn tihna a ni, han tiin. Chu thuan an hriat chuan lungchuan lam chu an hlim kher mai. Upa Keiluai chuan, Lalpa, kan dilna tlawm tak min pawm sak a. Kan lal fapa leh i fanu suihzawm a, in unauna tha zawk siam tura kan han awm ta hi a lawmawm tak zet a ni, a lo ti luam a. Lal Chungnunga chuan, Eh, lawmthu sawi ngai lo nia, tunah chuan unau kan ni tawh a, ka fanu man atan chuan kan thlahtute atanga kan lo chhawm nun sa tawh, sial sawm leh silai fung khat in rawn kai dawn nia, han tiin Lungchuan upa Keilue chuan, Lalpa, i fanu kan neih theihna tur a nih phawt chuan engkim kan huam e, lo tiin an inrem theih takah chuan hlim taka zu te inhawin chu zan chu an hmang ral ta. A tukah chuan a ngai teh bawkin Lungsum lal leh upa te bakah Lungchuan lam palai te chu lal inah chuan an kim leh thup tawh mai. Sial Sawmpari leh Vanzika pawh lal inah chuan awm ve bawkin Khawnbawl upa te chuan Vanzika leh Sial Sawmpari chu an tih tur thil pawimawh tak mai an hrilh ta. Anni pahnih chu an vawikhat thil tawnna ve ve ni vangin an huphurh kher mai le. An inmelh tawn zauh zauh reng mai a. Chutah Lal leh upa te remruatna angin Vanzika leh Sial Sawmpari chu Lal pindan chhungrilah chuan an pahnih chauhin an luh tir a. Tah chuan kumkhua an kawppui turte chu an pawm thei angem tih hre turin uluk takin an inbih chiang dawn a ni. Lal in pindanah chuan Vanzika leh Sial Sawmpari chuan zak ru tak chungin an thawmhnaw te chuan hlip mawlh mawlh a. A tawpah chuan thup engmah awm lo chuan. An neih zawng zawng te chu an inhmuh tawn sak a. Kumkhua an kawppui tur te taksa ah chuan lungawi tawk loh na emaw, eng emaw ser reh thei lo te leh kut chuk te awm leh awm loh an in en sak a. Sawisel tur leh eng emaw mihring taksa awm lo tur pangngai lo deuh a awm a nih chuan an innei thei dawn lo tihna a nia. Lal thenkhat chuan hetiang hunah hian Lal chhungkaw zinga ruat bik te an hmang mai thin a. Lal thenkhat te erawh chuan a innei tura te kha ti hian an tih tir mai thin a ni. Lal leh upa te bakah lung chuan khaw palai te chu Lal inah chuan an thu ngawi thap mai a. Chutih laiin Lal in pindan chhunga erawh Vanzika leh Sialsawmpari chu innuih tet tet chungin an ding dun a. An taksa chuan sawisel tur lai leh pangngai lohna pakhat mah an inhmuh tawn sak loh takah chuan an thawmhnaw te chu an inbel leh ta. An inhak fel hnu chuan nui var var chung hian an rawn chhuak dun a. Heti hun laia lal te hi an fate nupui pasal neih tur chungchangah hian an duh khirh hle mai a. Pianphunga mian phak leh phak loh te Pangti chawr leh taksa ruang am ti mawi lo thei thil nei te chu an fate nupui emaw pasal atan hian an duh ngai lo va. Chutia pindan atanga an han chhuah chuan Vanzika te chu an lai dun nasa mai. Vanzika chuan, Aa, engmah harsatna awm lo ve, ka nupui atan ka pawm, a'n tih sup chuan Sialsawmpari pawh chuan sen tan tan chung hian, Kei pawh harsatna ka nei lo ve, a lo ti ve a. Chu thun an hriat chuan Lalchungnunga chuan, Umm, tunah chuan engkim a fel ta e. Khawi nge ka mak pathar tur chu? tiin Vanzika chuan kuah thuak thuak a. Engkim kan zo fel ta bawk a, tunah chuan man inhlanna neih pahin ka fanu hi in rawn hruai thei tawh ang, a ti leh mai a. Lungchuan lam chuan lawmthu sawi mawlh mawlhin Vanzika leh Sialsawmpari pawh an hlim teh e. An inrem theih takah chuan nilengin zu leh sa nen chuan an ri bung bung a. Zanriah kil hun thleng mai pawh chuan Lal inah chuan an ri tlek tlek mai ni. Chutia an beisei ber a hlawhtlin takah chuan Lungchuan lam chuan man leh mual te inhlan felna neih thuai a nih theih nan an khaw lama a rang a rang a haw chu an tum ta. Zanrei khamah chuan lungsum lal in lamah han chuang kaiin lal chung nunga chuan, E khai, lo kal teh u, tlaivarin la mi thai teh ngu khai, a lo ti a. Lungchuan upa Keiluaia chuan, Lalpa, tha taka min lo mikhualin kan dilna te min pawm sak tawh a, tunah chuan man leh mual te inhlan fel a, kan fanu thar rawn hruai vat kan duh dawn avangin Naktuk lamah kan khaw lama haw phawt kan rel a ni. An tih chuan Lal Chungnunga chu an ngawi vung vung a. A ruih chu la reh lo deuh nen. A ni lah tak emaw? Inremna te kan siam takah chuan furpuiin min nan hma kan inhruai vat chu ngai dawn a ni. Inkhaw lama inhaw vat pawh chu tha e. Mahse thil pakhat, ka fanu nihna zawng zawng leh a engkim inbel chiang tawh a. Tunah chuan ka fanu pawhin Lungchuan Lalfapa pasal a nei dawn tih hi tlang hriat a ni ta. In lo kir leh ngei theih nan eng emaw in dah kham a ngai, a ti ta tlat mai a. Lungchuan upa Keiluai chuan, Lalpa, kan lo kir leh ngei ngei ang tih ka tiam a che. Tunah hian dah kham tur ro hlu engmah kan nei lo va. Kan silai te hi i pawm thei dawn a nih chuan kan dah kham thei mai ang, an tih chuan Lalchungnunga chuan, Chu zawng a nep mah mah a ni. In pasal tha te zinga pakhat hi in kalsan mai tur a ni. Eng hreawm mah kan tawrh tir dawn lo. Mahse nakinah in rilru te thlakin ka fanu hi in hruai duh lo leh hlauh dang e, a ti ta mauh mai a. Lungchuan lam chuan an hruai ngei tur thu leh an tih mai mai loh tur thu an sawi pawhin Lalchungnunga chuan Pasal tha pakhat an hnutchhiah chu a phut tlat mai sia. Lungchuan lam chu lal in atanga chhuakin an inrawn khawm a. Tu ber nge lungsum khuaah chuan awm hnufual ang tiin an inrawn a. Vawra chuan an lal hnenah thutiam a lo lak tawh vangin an val upa te an inhnial laih laih lai chuan, Keimah ka lo awm ang e, lalin min pawm thei nih chuan awm hrehna ka nei lem lo. Kan pasal tha dangte chu nupui fanau nei vek tawn nia. Eng pawh tawk ila ngaihtuah tur awm lo ber ka ni e. Bakah eng em ka ti lo turah ngai ang, tiin a ngaihdan chu tlang takin an sawi a. Vanzika chuan, Vawra, lungsum lama lo awm chu i huam chi a maw? Kei zawng nupui la neih rih loh mai pawh ka duh zawk e. Ti hian i haw mai ang u. A inzah loh thlak em mai, a ti ta. Vawra chuan, Lalfapa, thil harsa ni lo ve. In lo let leh vat dawn alawm. Ka chhungte kiangah khan thil awmzia an lo sawi ang a, kei hi a awm hnufual thei ber tur pawh ka ni e, a lo ti leh a. A tawpah chuan lungsum khaw lama awm rih turin vawra inpekna chu an pawm tlang ta a. An thutlukna lungsum lal hnena an han sawi chuan lal chuan, E, ka rawtna min pawmsak avangin ka lawm e. Lal sual takah min ngai mai thei a. Mahse he thil hi ka fanu himna atana ka ti ngai a ni. In pasal tha chu ngaihtuah reng reng su, him takin a awm ang, a ti leh mai a. Tichuan lungchuan lam chu lungthlu vak lo chungin lal in chun chhuahsan a. Upa Keiluaia chuan, Min ringhlel tlat mai kha a mak a ni, a'n tih chuan Vawra chuan, A ruih deuh vang a nih ka ring, naktuk zing lamah chuan a tha ve mai ang, a lo ti mai a. Tichuan a tuk lama kal chhuak tur an nih vangin mahni thlen in theuh chun pan leh ta. A tukah chuan lungsum lalsawmna angin lal in lamah an phur te siam fel sa thlapa kengin tuk thuan an kil a. Vawra erawh chu a thlen in lamah a thawmhnaw la dah vek thung a. Tuk thuan te nei kham chuan lungchuan lam chu haw turin an inbuatsaih ta. An kal dawn chuan Vanzika chuan, Vawra, ka chungai thil tih hi ka theihnghilh tawh hauh lovang, ka lawm tak zet a ni, a'n tih chuan Vawra chuan, E, Lalfapa, lawm thusawi ngai lo nia, i tana ka tih theih tawk a ni e, a lo ti mai a. Tichuan a thiante haw tur chu Lungsum lal leh upa te nen kawt chhuah thleng an va thla. A thianten liam hnu chuan Vawra chu a ruak deuh huai hian a inhria. A lungte chu leng rum rum mai. Kawt chhuah chuan an ding vang vangin Lungsum lal chuan, E, tlangval, lungngai mah ta che. Dam takin in inhmu leh vat dawn alawm le. I chungah eng thil tha lo mah thleng lovang, ka tiam a che. Han tiin Lungsum lal in lam chu an pan leh ta. Awle, tun tum then atan chuan khati chin kha a lo ni leh ta a. Nia, comment lama in sawi ang deuh khan Vawra thawnthu te hi a ngaihnawm hrep mai a. Tun hma Sailo Lalte mizia dik tak chapo leh ngeng ngulh anga lang si. Mahse, rilru zau tak an nihna te a rawn thai lang thin a. Tin, pasal tha te nunzia phawk ru tak mai. Mahse, zahawmna hlauh khawpa uang thuang ni si lo ang chi te. Vawra nunah pawh hian hmuh tur a awm a. A ziaktu hian thil a thlir zauin a thlir thui khawp hian ka hria. A ngaihnawm a ni.